MOF hybrid tana ONU setan Genesis B katan Genesis ONU Platinum 4410 setan Tony masabira chuan kami router kan ti hnuaiah khan MAC oma hoi bra khan kha number kha hin chin chianga horopuin twin chin chia chin du len jiak chuak sanga notit vela kyang kyan ton kha password an ngai do ni hi ne kan copy ya chuan browser kan tu ta 192.168.1.1 tuni ta chuan kan lut ta ni chuan he lo langa password ta hian kan copy kha kan paste tang chuan validation code ta chuan MFAFJ chuan user login ta chuan neta kan kalang chuan ta he lo om sa kha om do na chu kan delete tang chuan kan delete wa new kianga chuan a hian internet kan thangang chuan then ID a hian 1001 konga chuan username a hian ei kanon thrilang teunga KCN_000 a kha kanon thrilang teunga chuan password a hian horopuin KCN@123456 chuan okay chuan okay hnuwa okay hnuwa hian control room in phone anga in set to te pasitanga chuan kami chuan control room te ran to mai don ni chuan chui chuan in WLAN wifi kha in wifi in set sa po khalo om dona set tharin du chuan ta KCN SSS ID a hian chuan bandwidth a hian thanga password a hian hin du tu khain chuanga chuan okay mayang chuan password kha an tuin kha password kina point lo thak du kon kha thak da na ni chuan chui zo nu a chuan he ta address bar a hian in kalanga content ti hi set mode SETMODE set mode in thakang content lai takaki chuan set mode.asp lo tonga chu in enterang chuan ta hian jipon lo omanga ama khan jipon in mang thina ase tu chu kain upgrade to a jipon in mang thing don jipon in select anga okay voi te ngai thi kha okay tanga chuan router hi mai ta to mai don ni chuan kha haron lung to mai ang kha jong kha ani